ทนทูลงไว้ทางอูมิโซนุนลุยปัสสัลชาบุงสอมปันหินะมิโซนุนลุยปัสสัลชากันติดซาซานุนลุยละมาจุงปะเทียนอันเบียกดานนาวปันลายะกันจิรชินข้าเตลโลโลเตียงลุงเลียนทากไหมปีเล่ปูติข้าทิ้งบุลลุงบุลเบียกันติงอดเซลชีนะรำหัวยโมหัวยติข้าอันเหล่าต้นโซกติจวนกตินี่มัลสอบนับเป็ดเหตุจูจุงปะเทียนอันอิเซียอันเราเชียงลอยสีนี่เจ้าปุยกดชัวจวนวาสานลาเรียกตัวเขาจูอันชุมุรตัวลัลตุปาช่างทางอโปอารอนินปมบอร์เวนัสมัยเช่นขัดจวนเราเฟียมินกุมินจูเราปมเวตุมตะมายมนี่อันเราตียช่างทางจวนตุมละเราเวกะเตลเราจวนเสรมุอินทูร์กรินเราวางอันยาอาเราติเทนมายาวาลุปาเขาจวนเราเรลชาอินตุยจางลุยเรียจาวขัดในตูร์อันเนียวางอินปะวลายเช่นขัดทัศร์ตูร์ฟ้าในโตสมชาเจ็ดจูโฮเลตูรินอันเรลตาเจ้าปุยขัวเวงหิมขบตัลอินาอมอันอมเหลาจวนซาเลรัลละกะนูนาวทมวนตูร์อันอมเหลาจวนเหล่าทนทิละเฮติยาโฮติร์เลหินนี่ติจวนกัลใจอันเรลตาตุยจางลุยอันเทงท้าเรียนตูร์บุกอันสวลมาสเซตามีจรวลเซตเรียนตูร์อันนี้วางจวนอันผู้มุรไม่นี่ลุงเพรลิกัมเจียวพวาเรียบุกจูอันซาร์ตดุลาบุกอันสักจนูจวนวาลุปาเตจวนจนหุลมาจังเฮียนกันบุงจันงาลังะเบลียงมุนหุนเวลาสิลายเก่งจงอินเรียบุกจอมเฮอินจงโดเนียโรลทารัวลินบุกทิ้งตูร์เล่จันเรียอินบวยปุยทวังตุยเจนเทียมเหล่าตานลุงเพรเลียเฮียนเจนตูร์อันเหล่านี่ตีอินอันหันสวยดับปะเหล่าจวนรำวาดตูร์จวนอันบุงจันตั้งฮาละมาวอันสัตฟิกาคลีนอันเชมริฟุรเตทิ้งเลียนปุยอันหันกิดริเลดูร์ชินจวนเบงอาทิตไลเลไหมเบลียงมุนหุนอาเทนเมวจวนเหล่าจวนรำจูไอเองว้าวเทตัวเฮตียงอันนี้จวนจานทุ่มเวลบากเรียกละวะอันโจไหมอารินอมเฮียละนี่อันเหล่าวาทีอันจังลมบกาเองกิมะที่นี่เนอมลวินเชียนเตปอลพะเลวโดมไงบีกนี่ลาวเวกอันนี้วางจวนอันมาจินจูอากงฮัลดวกไม่นี่เจ้าปุยบวนจักดาวโรตาป่าปุยเล่รำเตะเมาหมุนวาดจูหมูนมตักหินียาอันเวลามินเมาอันสาฟิกตูร์อันกวยพกาอันเจมเกนสะง่ายเหล่าเฮียนอบุลจบจวนอันปดดอกจกอันนี้เบอร์ไหมกันนาวปันลายะกันโคไฮสิกุลจิรติรตูสารรวยโปคากันขัวเล่มุนปุยขัวร่วงอินจูจุมเฮียนอันเจ็ดดานอามิโซเหล่าเดวเนียเชียตะวางินอาทินริมจวนมาบุลปดพงอินอันโคตักไม่จูอวยมาช่วยตูเต็นบานอันนั้นพาร์เมอจวนทามสักเลนตูร์ขบเฮียละเจ้าอาเลวปดพอยมันนี่บุกจอมเอจงตูร์สิไลเก่งเฮาจวนบุกลำอันปันไลจวนรำเตะเชียนเฮาจูตุยไลรับปินอันเลวอมาอันเลวหอยมายาจูมีจูวาลุปาขมาจวนอาเลวมุวัตาขัดิไลอาคานปัสสัลชารวลเฮาจูงัดยังไงละดินขมวนนี่เลียนเตะคานก็สิไลปูเสละสามตลางรำขีไลปาร์เซนกุ้งดินนัดฉักบอร์เวลาเขียนหันวากเวเตอูงัลปุยเท้าตักอินรอนฮอนโดเนียป่าปุยขัดจูกบุลาเฮียนรอนบุงเวโรเซอันบ่พวกเละพลังอารอนตีจูเหลาวาดเหลาจอลเฮาจูอันนุยลัวอินทรุงมีเหลาจวนรำเตะโปจูอันกัลเวตังฮาละตุยจางลุยจูการเพยินสามตลางรำลำจูอันได้ลุดตังฮาละทอมในมังเหลาจวนฟิล์มคุรตักินอันเฉาชามารำเตะจวนกันวันเนียอันเหลานอร์ลายนิจวนสังหาลินอันนอร์บากะเจียเลียนเตะชัวงัลปุยเลียนอิติเบริกาปังอันรอนตลานเชียเกนินกันเหลากาเวทุงโดนนี่เรียช่วงได้เมตูร์ฮอนโลองอุมยังเลียนเตะสหุสวลินในจวน
i mu masak beri kap don nia atia sahu sual anti hi voi khat chu murlen sanctuary chamdur mur pui kama son camera nen sawa kan changa zong rual an ron chuak mai chu an thalak chu soilo eng thil dang ma ngai tu theilo hian taksa chet na ka chang tai mo ti turin kan khur tak tak mai ni kha lalpa heta hi ka ome thu soiro i chia hloina ngai thlae ti mai tur om ni hian a hriat hialani an tum hun chu an han thleng chhota sanghal chuan an lo beina sa hle ti hriat zet hian an lo let chho dup hi ni deuh ber mai an nor ba ka chia lai kung ding ona chuan lian te chu a thuta wanga a thian te chuan ruang chai je thlakin an ron lu na kona chuan an thuta hala ral le laman thian te lo wat ri le thing turi ruwa ngai thla chung chuan ral le laman thian te lo wat ri le thing turi ruwa ngai thla chung chuan an thukar loma zan ria chum hun om vela chuan an kuk rai raya ti chuan an lo wat thom chu are zui ta hala chuti lai chon zo pui khoram lama chuan chengrang haron au chuak ri haron thang khok rai zuya hun chu aliam ve bek zela lo zon kham pui vela chang chuan olan thun tling el ol aron puak le dur mai ramte te la chu theire tak hian are vong mai si tu chang nar lama chang chuan kordung zo thlange mai chuan aron khok le tarum ruma ramte te chen ho chuan eng takka pangmo ti in an ngai tu ru tham loma an ni ho la chuan chan chuat ti an nei si lo saka phovin buk an thleng ani ngei turani ho thom ridar tar te chu an hre phavek mai si hlo chama kut benga ho chu an hre ru tham loma chu tia ngai tu na sang theu si ngai tu thu mun vek an ngai tu lai chuan lian te chana tang chuan aolan ken chu aron puak ve ta thak mai le thom aron ri pheita khupa sarual tam em mai hi an ron dum pheita khup mai le ruang chai che thlaka ngal rual chang an ni boka silai mu thun ran le ka ran an lo zir nge mai chu man chang kai hun alo thleng ta silai pali chu apuak ngal pop hini ber mai a thun rang chu apuak rang an ni zui zela an ka thel lo ti hriat che thian sanghal chu angek le rong thina thom om hal reng bokani tui chang kambul vela chuan zo puiwal rol ho chuan a ol bik ni hlavin mong vomba ang charin an phevut hloma atu mai po chuan thiante ol tum tak mai hian atu mai po chuan thiante ol tuma chet an lak ta ka chuan zanria ei chi ma bakin anom ta thup mai chutia mani veizong soya an ti map lai chuan zo pui pasal tha sang chu man zuk chal laka pe achan tur kalang o ti ri chuan buk bo ruak ti dang lam halin ho chung chuan tlangwal rual som thum zet chu an liam ngala tlangwal chinga le vandalan saza an ron zon ho le ngal boka lunhar lama tang chuan mi panga vel ron chukin sakhi pui an ron hon bok nen buk chu hlim thom ti hriat zet thian an ri hulani ber mai sajuk phur lo hoin lungpherli chiau phawa chuan an chan luya an rik mam lai chuan samtlang ram lama chuan chengrang haron aw ve ta thang mai le a hnu loka aron puak zui le ta zot mai chuan ngai that lo na lian tak mai walu pa te le pasal tha te chu anei tir thuaya ma se sangal ron ngek rong thoma chuan samtlang lamram kalin sarual an tong fu ti man thiam halin ngai thatak chuan an ti chu an chhun zom le ngala mi panga chau kal chho si kha silai rik zat anin rin siak ta lai mai anin rin siak ta lai maya a thenin voi riat tipol an oma voi ko tipol te voi somani tia chang tlat te nen chuan an ri nuaya an chak tlanga chang chuan ron kuk ra hiomin min ron pui manem kanin keng seng lo ti ri hian aron zui ngala pa puya ho chuan ramchang rual ho le rol thar rual ho chu an te chho zui ngala a mun an han thlen meu chuan sanghal ruang lo let chu an mu zui ngala buk lama chuan anin zon thlata supa buk an zuk thleng chu midang ho chuan an lo chi bai supa an ni la chu in thlarung duk hian ti tur ber po shelo hian
an hoi kual ringota papuya fin ve chum ni turin alo hui ve lawa chulama chuan an phei ngala sajuk sa chu wachan pui ve ngal chu an tum ta midang lo om ho chuan nang ni sa min bar tu te chuan chan ve kan phal hleinem lo chol ro an lo ti le box si nen om ngai na shelovin an hoi mai ni pasal tha rang chuma chuan chumi chu ron muin walu pa ho om khom na lama chuan a hruai ta an saka dan vel chu lo zodin mi panga chau silai an me pu ran dan mak an ti thu te chu an lo soi chowa walu pa khama chuan in elna nei a thatarin thu hial a soi chuak tareng ani zan ria ei ma chu an zinga chuan an thuzum duk taringot mai ni atu khua lo en chan meu chuan tho sap lama tuk chuan tur cho an chhum hal supa cho an chhum min nu chuan mi pahni chome vil turain ruatin walu pa te thoma chuan lo van lama chuan an liam chhota duaka thing tluri le kuk thom ri awang chuan walu pa te chu han tho chuak ve hloma thing lian deuh tluka pianga ho dur thom an hriat te chuan nui tir varin zo pui khoin bung thar an kaita tiril rau chuan an zung pa tur hloma rol thar pahni sabel vil tu te chu indule han chove ru khai kan lo vil chokang cheuti in anan thril nu chuan an ni rol thar te po chu han liam ve tang hala tuk chuan e lo hun meu chuan lo zuan ram za ve lai an watling hial toimoti tur hian zan ni an riale meu chuan an ram tuk chu an zo hne hlea mabak limom tak chap char ku tina muak ti sherengin zo pui kholam hoi chuan anin chhir hong ta wa san lak zo nu chuan tlang awron aw ta lawa kong pui siam turania khwalzin lo turania chung te khwalzin po cha ho vek turani tinaron aw ta kong pui siam hi sadot ti thin thungania chung pathian puwana mal somna an domna tura an tiani pile pute khan huai hi an hlau tlona huai an ti lung oi chuan he ka thuzia po hringmi te an chan pui dan ka tel hial kha an biak tak hi chu chung pathian tia an soite achangin puwana ti tein an soitlang puini khomi pui kimlai takin an siam thin kong pui siam tur shereng chunga khwalzin lui an omani chuan an khua om du lawa ngain khua changin an chung kwa hno chua zui an ni thina khwalzin lo siam hnan anom chuan khua oma min du lawani hi an ti ve thungin khua an pem chua san thung thin chutiang khop chuan an ngai poimo hleni kong pui siam ni ma chuan in tina zo pui khua kan kimemo chu ti in tlangau pa chuan afang chuak le dapa hei hi lal fel le khotlang mangai tak chuan an ti ngei thina kim lo pal anom chuan lamkal intirin ani la chuan ko turin an kal hal thina ni tlangau pa chuan in tina lut chuak dapin khwalzin om lovin mi khwal po anam lo ti achian ta veka atuka chuan kong pui siam chu an nei thei ti lalina chuan avanem ngeta tlailama chuan tlang auri chuan zo pui khua afan chuak le tangeya naktuka kong pui siam turania tuma ramkal lo tur omni kham vek tur tin aron aw le tani kong pui siam ni chu alo thleng ta sadot chu mi pathum pu baya le walu pa khamale pasal tha muan zawate chuan an zui ta kong pui siam hi mal somna an dil na ni awangin anur sun hle thinani khua salua loi theinan te ral laka hum him an ni nan te nei thin an nia kum khata voi khat lo wa zo nuwa an nei tlang pui thin sadot chuan asamim ipa chuan vut dur aka arpui tuilai ngei mai chu an keng boka an va san lang na lam kot chua kum tluana an zo na lam tur mun chu an pan ta anin thoi na mun tur an va thlen chuan sadot chuan an cham pual ta hala hualang lal sang le na chung te hualang mi thuai chia atlalovin mi ralwana tlalovin mi chempal pelin hualang mi fei pelin hualang mi chengrang pelin hualang ti in
an cham ma sa phota chumi zo a chuan ti hian an cham chhun zom le nga la kong ka siame kong pui ka siame chung pathian in ko lo ngai tha la milu loinan ka siame salu loinan ka siame buza loinan ka siame khua dinge zo pui khua dinge khua tluwe ral ngama khua tluwe zo lena khua tluwe tia an cham zo le nu chuan an ar ken chu an tala an chhum ta hala an chhum min nga chung chuan fe konga chuan hrui an kuala an hrui kual chunga chuan vut dur chu a phul chuak tapa thingsia an sat zoya an hrui kual chu chumi hrula chuan an hung chuak le ta veka thingse na a chuan ar thla le amei vel chu an thiat far hloma an ar chum alo min chuan an eizo ngal veka le hoito mi alo chuan an ho tanga la lal in an va thlen chuan sadot chuan kongka han ki kau pa chuan kong min honru a han tia in chung lama tang chuan tu tenge in ni khwal thange khwal chia ti in an ron chhon hala sadot chuan khwal tha kan ni e milu kan ron ho ne salu kan ron ho ne punte kan ni punna kan ron ho ne parte kan ni parna kan ron ho ne khol hring kan ni e shinna kan ron ho ne kan pu man ma se thla te kan ni e ti na changa in chung lama tang chuan chu tianga khwal thana na chu kong hon ro u ti in kong chu an hong ta sadot chuan chum hlum do ro u aron tia dar bel pui chu an ron do ta asam him ipatang chuan thinghar te lungte te aron phora kha milu kha salu ron ti pa chuan bel puya chuan athak tamial miala omni kham an ni boka lal sang le na chuan kan kong pui siam a fu boka kumin chu salu ai tur le ralu lam tur thlengin kan sadotin min ron hon sak bok nen zo pui khoin bung thar ka in khobel tlak nunaw lung muang taka omna khuwa kan ni nen ka kom chara bel pui thla sari zu ngat kha ron khai chuak te voin ni zong lulam le mong lam po hre chang theilo khopin van te khi pidor tia lekin in muteang aron tia tlangau pala chu phure memin lal kom chara chuan athum phei ngal tlut mai ni zo pui lal pa thla sari zu bel chu aron khai chuak ta atu khuwa lo war chuan sadot ho chuan kong pui siam chu an va en le ta thing se phun kual chu uluk takin an thiata an thia zo chuan sahnu an hunwala sapui lung lian hnu o om lo bok nen sakei hnu alo om chuan an du lo em thina kong pui siam hi an tinon le thina ni akil sira chuan hring mi hnu nge mai chu an mutel bok nen ngai thatak chuan an ho tang hala lal in an thlen chuan lal le upa ho chuan lo hak thapin an kalna chanchin le hring mi hnu alo om tel ve wang chuan milu lom tur chu nei nge tura anin ngaya chuti lai chuan an ni po thlamona chi nia an hriat lo wang chuan khokul siam relin tho ngal an rel zuita kul chuan zo pui khuwa chu an hung tamup mai ni tikhan bung som panhi na kan chiar zo le tareng mai ngai thatu zong te hun man nuam le vekule bung som pathum na milo chan sak le cheu do nia khonga in a share le comment te like lama te khan chan min lo lak pui turin kanin ngen tak meu mewani